Engvangin nge Superman hian a suit pawn lamah underpant a hak thin? Khawvel hnam hrang hrang te hian superhero an nei hlawm a. British hovin James Bond an nei a. Greek hovin Hercules an nei a. Vai kan tih ho hian Mahabharat an nei bawk a. China hovin dawithiam hmingthang tak Wukong an nei bawk a. Tin, Sap kan tih ho hian dawithiam hmingthang tak bawk Merlin chu in ang chiah lo deuhin a thawnthu an inneih ṭawm hlawm bawk a. Chutiangin hnam dang dang pawhin Warrior emaw Superhero emaw an nei hlawm bawk. Tun tumah hian American ho Superhero upa ber leh hmingthang em em mai Super Superman chanchin ka rawn sawi dawn a, Superman atang hianin keini Mizo thalaite pawh hian entawn tur leh zir tur tha deuh mai kan lo nei a. Superman thawnthu erawh hi chu thawnthu ziak mi Jerry Siegel leh cartoonist Joe Shuster ten kum kum sangkha zakua 33 kuma an duan chhuah a ni. A hmasain ka channel hi min lo like sak vel a, subscribe button kha min lo hmeh sak ve turin ka rawn ngen hmasa che a ni. Heti khawpa lar leh mite uar rawn ni chung hian engvangin nge Superman hian A suit chungah underwear a hak kher thin tih hi i ngaihtuah ngai em? A hmasain tun tumah hian Superman hi a thulaimu atana kan hman dawn avangin a chanchin tlem han sawi lang hmasa lawk ila. Superman hi a nihna takah chuan alien a nei a, he khawvela piang a ni lova, he universe zau taka galaxy tam tak karah hian kan chenna khawvel aia a let eng emaw zata lian planet ropui tak mai a awm a. Chu planet hming chu planet Krypton a ni a, chutah chuan Superman tia kan lo hmelhriat tak Kal-El hi a lo piang a ni. Chu planet-ah chuan civilization ropui tak mai hi a lo awm tawh thin a. Kan khawvel ai hian planet Krypton-ah chuan lei hipna gravitational force pawh a let eng emaw zatin a tam zawk a, a chak a. Chuta chengte chu keini tan chuan alien an nei a, keini mihringte aia a let eng emaw zata chak leh thil ti thei an ni bawk a. Finna lamah pawh an sang filawr em em bawk a ni. Mahse, vanduai thlak tak maiin chu planet Krypton-ah chuan civil war nasa tak mai a lo chhuak a. Chuta chengte chu an intichhe tawnin an indo ta reng mai a ni. Tichuan a tawpah an planet pawh chuan A lo chhiat phah dawn ta reng mai. Keini khawvel angah chuan ni se, tunlaia ralthuam hlauhawm tak nuclear hmanga indona, nuclear war, ang vel a nih a rinawm. Chutia planet Krypton chu a lo chhiat dawn takah chuan Kal-El a pa Jor-El chuan a fapa chu a him theih nan rocket hmangin a him theihna tur planet dangah kah chhuah a tum ta a. A fapa Kryptonian hmingah chuan Kai-El a sa a, tichuan a thawn chhuak ta vang vang a ni. Tichuan, America rama ramngaw pakhatah a lo tla a. Lo neitu chhungkaw pakhat chuan chutia ramngaw hnuaia rocket chhunga naupang lo awm naute lo awm reng mai chu an hmuh chuanin an lo chhar a, a hmingah Clark Kent an sa a, anmahni enkawl enkawlna hnuai atang chuan a lo sei lian ta a ni. An sawi ta law law ila, Krypton planet kha kan khawvel aia Hipna nasa lutuk tak nei a ni tih kha hria ila, chutiangah pawh duhtawka khawsa thei Kryptonian ho tan kha chuan kan chenna khawvel hipna te hi chu a ho tham em em a, an ni tan kha chuan kan lei hipna nat zawng hi chu dal chhuak thei lo tura maimawm rila inphuar be ang vel chauh a ni. Chu tak chu he khawvela duh tawk maia Superman thlawh theihna chhan pawh a ni a. He kan lei gravitational force hi hi chuan amahah khan awmzia a nei pha lo a ni deuh ber mai. Tin, Krypton planet-a chengte khang Kryptonian reng reng khan anti-gravitational force an nei vek avangin pressure nasa lutuk tak hnuaiah pawh an awm thei a ni. A film vela engmah in a tinat theih loh chhan pawh kha an cells leh radiation danglam lutuk bik vang liau liau a ni a. An taksa siamtu molecules hi a bit tha hle a, he khawvela mihringte khawl chakna te hianin an chhun tlang zo thin lo a ni. Kryptonian ho cell khan solar radiation tam tak a hip thei a, mahse Krypton planet atanga an rinrawl ber, an an dawn ber, an ni, an red kha red sun an Krypton planet atanga an ni rin ber kha red sun radiation chakna kha a tlem em em a, chuvang chuan Kryptonian Kryptonian ho tan pawh chakna tham a tling lo a ni. Amaherawhchu kan chenna khawvelin nitha a dawn ang an han dawn ve tak chiah khan khang Kryptonian ho cell tan kha chuan kham khawp leh chakna khawp a lo tling ta thin a. An lo chak em em tawh thin a ni. A film thenkhat a Superman ti chau thin tu chu Krypton keh them kha an ni thin a, a chhan chu khang Krypton keh them te kha Superman bul hnaia an lo awm khan a solar radiation dawn tur an lo ti buai a, a dawn tur ang zat dawng zo lovin chu chu a chauh phah ve ta thin a ni. A thawnthua a bialnu chu Miss Lois Lane a ni a, a elpui ber chu Lex Luthor a ni. Chuan Krypton planet keh them reng reng kha Kryptonite tih a ni thin bawk a ni. Kha chen kha Krypton chungchang kan sawi theih ni ta mai se. Tunah chuan Superman suit chungchang i han sawi dawn tawh teh ang. A mihring hming kha Clark Kent a ni kan ti tawh a, Superman character hrim hrim hi kum 1938 atang khan an lo chang tan tawh a ni. Tuna he Superman part chang mektu chu Henry Cavill a ni. Khatia lo neitu chhungkua atanga a lo seilen khan Superman Clark Kent khan kha sapa pawh a hausa pawl ni lo ta na na chu Superman khan a school kalna leh a thil tihna hrang hrangah khan diriamna te a tawng nasa ve hle thin a. Naupang a nihna zawn atanga thirpui phei chuan a khawngaihthlak ve em em thin a ni. Mahse, chutiang karah pawh chuan ama chakna awm chu a phawrh chhuak zel a. Amaha theihna awm chu a zawng chhuak a zawn chhuah belh zel zawk a ni. Fashion chungchang pawh ah pawh hianin underwear hak dan hre lo hi a nih a rinawm lo va, an school cheerleading club vela vel a hmuh atang ringawt pawhin a hre em em ang tih chu a rin thei a ni. Mahse, miten an hnuai chhiatna lai tak te kha a nuna a ngulpui atan hman a duh a, a nun laimu atan hmangin khatiang khan mite tihdan pangngai bakah ama tihdan bikin a chakna a lan chhuah tir ta zawk thin a ni. Chutianga amah a thil zawm awm lai ber nia lang chu hmanrua atan a hman thiam avangin he khawvela ram ropui ber pakhat America ram superhero upa ber nihna a lo hawk theih phah ta a ni. Tunlai anga superhero dang kan hmel kan rawn hriat thar heng Iron Man te, Spider Man te leh superhero dang dang te tan chuan Umen tih theih tur khawpa super power lamah leh national icon lama sul sutu a lo ni ta a ni. Hetiang tho hian keini pawh hian he nun kawng kan zawh mek lai hian kan hun kal tawh eng emaw laiah kha chuan harsa tih lai emaw hrehawm han tih ve lai deuh emaw a nih loh pawhin mi tu tu te emaw hnen atanga tawrhna emaw kan lo tawng tawh a ni thei a, a chang chuan kan thiam loh tak tak emaw tiin mahni lamah sim tur kan indap chawp chuk chuk pawh a ni thei bawk. Hei erawh hria ila, Superman ang khan keimahni a chak lohna lai ber nia lang hi. kan nun ngulpuiah hmang thiam ila. Kan tih theih tawk sang ber hi nitin hian mahni tan hlan thin ila. Thil reng reng hi mi tih dan pangngai bakah mi tih dan piah lam thleng pawha tih ngam a tul zia kan hriat a pawimawh hle a ni. Engemaw ni i duhna leh i nih tum chu i nun atan chona thar ni zel se. Mihring nun khawilaiah mah hian dawi zepna hian tangkaina a nei lo va. Dawi tur pawh kan ni lo. Thalai kan ni a, kan thurin bu Bible pawhin kan that lai hi hlim taka chen turin min duh a. Pathian thu anga nung a, engkim hi huai taka kan hmachhawn fo a tul a ni. Eng emaw vanga khawvel hi kan hmachhawn ngam ve tawh lo va, mahni pawh kan inthuruk zel dawn, kan inthukru zel dawn a nih chuan, Enge kan engtik atan nge kan nun hi kan hman chhuah ve ang le? Chuvang chuan mite chuan eng thil pawh lo sawi dawn ni sela, hlim leh hrisel taka i hun i hman a, midangte hnena nun kawng dik kawhhmuhtu leh Pathian duhzawng puang chhuaktu i lo nih a, huaisen taka I nun i lo hman zel theih nan he video hi i lo hlawkpui ve ngei dawn a nia, thlirtu zawng zawng te chungah invai chungah lawmthu an sawi e.